enge ani hrelo chunga tuitu ram lo chuana laman pan tharingot ngam chuan tlangwal le rol thar ho ning khong hre tur khopa bok pui walte lo kai hruai to thin tu wal upa le pasal tharil ruwa ngai tuana danga puttirani ti achiang reng mai bok pui mi kol bung lina ziak tu sangte ren thlei atu khuwa alovara zanlama thil theng kha engma lian bila khan hreve heklo aron tho chuak chuan ringleng long hian e khai in lo tho vek to ni mo ni zanlam chuka ha deuh nge ni kamu tuilu tuka thoka lo hayani hi aron tilung lunga tuma lo chang tuan omlo an ngoi thriap hloma chutia athurwal puite han ngoi ta thriap chuan lian bilanga ya ti thalo deuh nge ni engti zai zia nge ni in wangoi te thriap ve heng lai ngo chung bo ruak chu awanuam te lul em a bo ruak a zang khai hai mai ti pa in khapna man ommi alovina han kuk zui ngek mayale adang nal lutuk le ami zenung thaver vor chuan antan buina anuk ngai le don ta ani mel khop mai thangte hola kha anlal pa thupek khau taka wangin bok pui kho thlen ma chuan bok pui mi le sa silai la tura ron thok chuak te zui tura local an ni a ra le la mual an ron chuan hnuwa malam panakal zelin chumi mual le mual dang in thlun zom na lai korte kuam zola an mi te chu zan thila thun zom zel du bik lovin an lo riak vereng mai chu lo ni in khatia jingkar bo ruak thiang veng vonga rol to palian bila a han kuk rui mai khan rol to palian bila a han kuk rui mai khan kor kuama khok rui mai si a thlangte ho beng po alo thleng chiang ani ti chu jing tho masa thlangte pasal tha hau khu pa che ji atang chuan a chiang reng mai an kal san to lam ra le lam mual dunga tanga kuk rai thoma hriat dual chuan kan bok pui ho chuan min lo bum let der ani chu an hnu ma mual dunga kan zui chho kha nu tharlama anglovin ka hrerenga in siam ro ra le lam mual dunga son an ome atia mau ngen chana silaya tun chu chu ngalin a hnung zui tu thlangte tlangwal jinga po angai tu om lo chin thiau mi som te po chu randing chuak ve ngal phatin an kho pasal tha hau khu patlan na lama chuan an tlan liam zui ve ta ni khatia bok pui tlangwal pali in lal in an chua san hnu khan thlang telal tlang khu ma khan asum hun ron chuang kai thlangte tlangwal te chu tongkam chezet zeta an khum hnuwa dai lama chuak wak an kho tlangwal zong ko chu atir vekin tlangwal then khat ram chuak a lo liam tok te omin ram chuak a liam zinga thlangte pasal tha hau khupa sangoi zon pui ral chunga po atel ve nge a hau khupa le ral chunga hi thlangte pasal tha chuan vor bok pui lal in lam ti tia po pasal tha tlang thang tia an hming an lam rik te kha an ni ania om si lo wangin pasal tha hau khupa hovin tlangwal zuan zang som in thlang chuakin bok pui mi le sa te chu an ron zui ta alo ni lian bilakuk rui thomin korkuama han fan rai rual khan chal hranga chuan lian bila chu rum zeta melin enga tinge monang hi mi zai ngai kho saki thiam mi lo mai ni o jing thanga kuk rui kha enge tulna te in bak lukin lo khak thuaya ani lian bila la chuan ka du le dang thler don po in ka awang chu enge poina alo la ti ve ha mai si khonge kan kuk le nga tange tin chal sang arun lui tum pa foma kuk le ra ya han tum chu wal upa man thria wa chuan lo khapin bila kuk to su i kuk ma sa thom po khan thlangte ho benga thleng nge in ka ring tlat aron timuang ban ve ta chara lian bila chu ameng phok ha a thlangte ho mo min ron mem ni a han ti le tang he ho a chal sang a chuan me nang phet phut wang hian kan omna an ron hriat pha don ani hi pa beng tlalwan soi ang maya omna hmuna pianga kuk rui turani hleinem alo ti vele rama chuti mek lai chuan pasal tha chhun kunga chuan
korte nar lama tang khuan thomaron na ye kan in sa seng don ani chuan che ta hun vi awang kan lo ma chon don ani po in che thuayangai aron ti zui vele ta lian bila awangin eng ki ma buai zo ta vek si a wal upa man thiwa po in che than lak mai dan tur po a hre mai bik lo angoi wang nuwa eng po ni se in thiar fi hlim pho ta tha in ka ria ar patlanin kan tlan ri mai niang chu tun din muna chuan a himdam ri zoke aron ti ta ka chuan pasal tha chhun ku ngan ma a hruaya lian bila le chal hranga chu alaya kalin wal upa man thiawan nuwa dol thunga chutia ama awanga man mo taka in sa senga han ngai ta chu lian bila po a in thiam lo mel ve vo khop mai ngoi ngut chungin akal bu ngut mai thlang te ho po an kho pasal tha hau khu pa kai hruaina hnuai ron che chuak an ni a mol mang tak chuan che tan tho ngot bik hau lo hau khu pa chuan anau te ho chu mun hnia then rangin pol khatin kuk thoman hriat na mual mong lama tangin an ron chho do manga pol khatin ama hau khu pa hovin chumi mualu lama tangin tlan khalan lo tum thung don ani an tum anga che tan la fu thei ani ngat chuan bok pui wal te chu ruang chai che thlak khumin an kar che thei dona chal hranga te ho chan chu a chaw rak viau mai thei ani tuk thuan ei hun pa ngai zet chu ani to ang ti tur thlengin thom dang engma hriat tur om zui to lo a re zui wanga pasal tha chhun kunga chuan ma hruai thau zelin ani zong pasal tha phan chang to ti taka ngopui nuai na thel ta khom zinga po thom chu manglovin akal zung theya a hnung chi akal lian bila ero akal zong ake nugri hrui chi lo ni bok nen na thel ro tla khom zinga a han kal chu ari suau zel mai an zo lai mual zo zelin bok pui kholam tin zon zel chuan an kal zara chumi mual kon zol chin an chuak chhokim man or tia chuan silai ron puak dura amma sabera kal pasal tha chhun kunga chu pai ang thlopina tluzui ngal nok mai le silaya pu rual chuan an malam hnim buk phe na tangin thlangte tlangwal panga chu an ron zuang chuak ngal thota an hnung dewa thlangte pasal tha hau khu papo silai mor vung chungin aron ding chuak zui ve ngal zat mai bok chuta zong wal upa man thiawa chuan pe hel na kong dang zo the ni talo ti hria in muang banchar hian khaile chal rang lian bil in hriam hum ro ule bok pui wal kan nilom ni pumpel tumin kan tlana min lo le khal le zel ani hi mi pa hriam lek ngein in pomchil rap mayang o ti pa in achem puya phor zui ngal mia mai chutia wal upa in tongkama han nei ta ka chuan lian bila chuan phur em in akol zala tangin kol nam a phor chuak zui ngal zoka chal rang a point ipte puya tangin chem puya phor zui ve ngal zat mai bok mi huai sen pasal thati sen kayan ni na chu a hun taka mu theina lang chuak ta an ma a chuan thlangte pasal tha hau khu pa ho mi paruk lai ding ma se launa chete ma an nei lo ani ti an che ji atang chuan a lang reng mai pasal tha chhun ku ngala silai muin aron den fu na wang khan a thinge aladam ti po hriat lovin leya alamu hlom reng sia an ni pathum wal upa man thiawati lo ton hriat po la nei mi a lo te chu thlangte tlangwal ho ma a chuan a ding changzo kan ni theingu tange mo chu le lian bila chuan akol nam chu avilik vuta nui sung chung hian lo nai ta cheu thlangte tlangwal mel che ho a han ti zui kher chuan thlangte walte a chou chuak chiang ngei mai malam boin an ron tlan dok ngal zoka wal upa man thiawa ma kal chal hrang ale lian bila chu an ron bo chil zui ngal ropa mit nge yelo mutu wal upa man thiawa nge poina oi lo zok hial khop thila thleng zui tatlat chal hrang ate thian dun chu ton hriat engma la nei lo tal buai mai turanga alongai ril ruk angkha ani ozong lo mai
chutia thangte tlangwal ron tlan chuak ma sa ten arwala zuang chunga chalhrang ate thian dun an ron bo chil chi a chu an ni thian dun chu in thurual ang main an kun rual ngal thota thangte tlangwal pahni te chemin an chung zon bo ruak a ron vai rik puat lai chuan arwal thatin an chem le kol nam an han vai zui ngal zoka khatia malam bo aron zuang dok zok te khan tha an ron pena sia an sa tumber te an lo kun yama wanga an chem vai tlang le an thape ka wanga an ke che boi lai ve chuan chal hranga le lian bila chuan an hnung jang lama tangin an sa thum no zui chak mai sia chu mi te pahni chu nung jang ti hrol chat thot chungin konzo la chuan an thing thi dun noka an hliam enin an dam kho chuak don hau lo ti a chiang reng mai chu ta le valu pa man thia wa chuan kha keimani bok pui wal kan ninga ye tia au tuar chungin malamaron bo ve ta thung chu chal hranga le lian bila chuan zui ve ngal zatin thlang te tlangwal an mazona ding te chu an bo chil zui ve ngal rop mai amazona thlang te tlangwal alam ron bo phei tura in siam rem mek chu chal hranga chuan hnai chil ngalin a chem pui chu rang zetin thlang te tlangwal om bor zona chuan a han vai dok phei zoka ma se thlang te tlangwal chu alo tol hun ve mana wangin chal hranga chuan a sat fu man lo chu thlang te tlangwal chuan chal hranga chem vai tlang puat chu hun rem chang a lak tumin chemina pel fel rual chuan a chem chu chal hranga lam hoin aron vai dok ve ngal puata chal hranga po alo thinglu buldin mai bi khau lo thlang te tlangwal chem pui alam panaron thlok phei zoka mu rual chuan a sir zongin a zuang son nola anak pek zonga tan khoin thlang te tlangwal chem chuan aron sat fu man bik lo chutia thlang te tlangwalin anak thol remzet maya aron do chi a chu chal hranga chuan remset sota tan khoin a hanovai zui pop mayale chu pa nak thla chu akau thla hoka anak thola chal hranga chem pui tlum muka wang chuan a thing thi zui nok mai chuti lain lian bila mazona om thlang te tlangwal po chu alu uai nop khopa lian bila kol na mina vai na wangin leya atlu fel ve chi abok khatia lian bilan malama han bo chi a kha amazon atang pa chuan a chem pui na lo vai ngal popa ma se lian bila chuan a chem lek chu alo mu man sia malam pana bo zel lovin ading ngal chota nunglama erlet ngal zokin chem pui chuan aron vai thel zui thua ka chulai hun rem chang chu lian bila chuan a bo pel ve ta hau lo a kol nam sei thareng rong aron vai phet phei zok chuan thangte tlangwal ngong tak aron sat rino choka tle min lo tol hnung man lo sela chuan lian bila kol nam chuan alua thlolop tur hiania ma se alu hnung tol ve man leka wangin adu angana in lian bila chuan a sat fu man tabik lova chu chuan akut thlak po atina lo ta deuh zoka ma se thina zong apum pel pha ta chuang lo thung a malama alu bu thangui chungin atlu bok khup zui thlopa a in leng che dat ti mai lo chu che zui le tu rom to lo valupa man thiawa ma adingero tlangwal zuan jang jek zok ma se valupa thluak fim le dai rai laka a tha that le a jam that na chuan omzia a nei ta tlat lo khatia valupa man thiawa malam pana a han dok chua chi a khan chupa chuan lo hnai chilin rang zetina chempuya ron vai zoka valupa man thiawa chu alo eu zoka wangin a chempui chuan boruak a sat ri phei fura ma se chu thlang te tlangwal po chuan ngai tuana a mang uluk ve viewani ti hriat takin a chem vai chu la let ngal ngot lovin a let zongin aron hloi phei le thua ka chu chuan valupa man thiawa bek bora aron sat fu man teu kher mai valupa man thiawa chu rang takalo thu niam ngal watin chu pa chem chuan a chip sam chol leng aron sat fu man tho mai
mit khap ka har le ka rei po wal upa man thia wa chu lo chem buang vai se a bek bora chempui ma hriam in a ron sat richor nge yang le ma se wal upa man thia wa chu alo kun man se ya chu chuan wal upa man thia wa tan hun rem chang zet siam sakin chu thlang te tlang wal mal pui ti rol thalai chum phei thot khop chuan a sat zui ta ngai mai le chu pa mal pui ti rol thalai chu khap chen zet turin a chum phei thota chu pa chu tre tuarin a thing thi thlan noka chu ti lai tak chuan wal upa man thia wa chuan a chempui chu a chho zong in thlang te tlang wal khabe dom zong chi a chuan a ron vai zui tamai le chu pa mai chu adung zui zong in a phel chho phoka a khaberu kwal khong thazet poin wal upa man thia wa chempui vai chu adang zo lo chiang khop mai chutia hun reilo te chunga thlang te tlang wal panga lai te an han tlu fai phiar mai chu thlang te pasal tha hau khu pa chuan maka ti viau nge ni don ni jet chu ave mai na chang po hrelovin mak ti taka meng phok ra chungin alo en kur ringot mai chu lian bila chuan lo mu fu in nangkha phung tho beng thelan soi ang maya khatia imen phok ru ruwa i chemi chu venga mem ni a han ti khum le sala chu tong kama wang chuan hau khu pa chu a har chuak zok ani nge yang lian bilalam hoi chuan a ron dok chuak zui puwa ta tlan pa in rang zetin a chempui ron vilik phei zota kol nam hum vereng ma se han chelek na tur hun tha lian bila chuan a mu thei mai tlat lo lian bila chu kol nam hum reng chung chuan a tol hnung hon hona hau khu pala chuan top san maya tum hau lo lian bila chu a bo phei ruaka chutia lian bila nung tol hon chuan a ke artuin mauro le lo tlu chu apal khuta atlu zui tamai chu hau khu pa chuan ron hnai chil zui ngalin lian bila lu sa phel phok tum chuan a chempui chu a chuk vai ngal chora lian bilala ke che dik lo lak lo ni wangin in sa seng mai theito ngal hek lo chempui alam panaron phet hazok bum tur po in chet po ache son man talo hau khu pa chemin lian bilalu sat fu man trep tia chuan chempui pakhat hian hau khu pa chempui vai chu aron dang tatlat mai hau khu pan thapui tho mewa awai chuwa lo dang ani boka lian bila asa fu lo na turin a chem ron rol man ma se chal hranga chem hnung jang cha thalai chuan lian bila chal chu a khong rilol tho mai lian bila chu a tre tuara chal hranga ta ne ro lian bila lam ngai tu man ani to lo chutia a chem pui vai lai lo dan sak tu chu hau khu pa chuan angai thei hau lo ti hriat zetin chal hranga lam chu aron hoi ngal vuta a chempui chu rang taka pot letin chal hranga lam hoi chuan a chempui chu aron vai dok zui ngal zoka chal hranga chu rang takin zuang son ngal dor lo sela chuan hau khu pa chempui ma hriam chuan aron har lak hloi nge yang le ma se rang taka azuan son mana wangin chempui chuan a fu man talo wal upa man thia watan po in rol ve na man om mi alovin hau khu pa chuan chal hrang achu a bo phei ngal ruaka pasal tha phan chang tlang thang ve hat kha ani boka a hriam chelek dan le a che than lak dan te po om zenei le tum nei sa ran ani wangin rol thar thaza chem vai rang satlia tong pong chem vai mai tan chuan han ma chon chi rual po ni in alang lo chal hrang apo a hnung tol hona a chem han vai chu ave na hun tha po a mu meu lo chu ani bere hau khu pa chuan chal hranga ton hriat nei lo na le a kum lama anau pan na chu rem changa man tum ranin anor chil zui ropa chal hranga po tol hnung zelin pasal tha thi sen kaya ni naron lang chuakin tlangwal tuai tir a kum rual ang tam takte chuni se chutia chempui vilika pasal tha phan chang toin anor tol hon renga wang chuan an tal buai to nge yang ma se chal hranga ero chutiang ani ve lo thung hriam chelek konga hau khu pa chu atluk lowani ti hreranin hun rem changa mel ve renga
ami ma chon mek laka tang chuan ami tala son hau lo hau khu pa chuan ngam zetaron bo pheile ruakin chumi pa chuan a chempui chu chalhranga ngong zona chuan aron vai dok phei zoka chumi bum tu chuan chalhranga chu akun niam zoka akun niam pa in a chempui mor riam chuan hau khu pa mal pui pheng ti rol phiar fut mai chu a han rin thlato ka hau khu pa hi a chevela rangin a riam chele ka zei thlar mai bok si chalhranga tan chem han vai chuan a man om ve heklo chutia a chempui chi phriam laya hau khu pa mal pui tai thlashoi chunga pen son ngal dor chung po chuan hau khu pa chem chuan ron zuin a dar bor thoi thua kinaron vai zui man le tho mai khatia rang taka thut niam pa chempui chi phriam a han tai thlak tok na awang khan hau khu pa mal pui chu akau thla hoka amal dung zui zonga thai thla ni bok nen khap chen don tho hian a por thla tur mai thi sen duk pui aron dir ngua chutia ai no pang zok fe an khuwa thlangte tlangwal te chu ningat se tuisuak tura atir mai tur rual lekin a han hliam tamai chu hau khu pa chuan a tur nanga ngani ang naupang pasal tha hau khu pa thi seni chu aveyamo I hredon khop mai I lu kha ka sa phello ta ka tia thin rim mel dur khupin chalhranga lam hoi chuan aron pen nai le ngal dora pasal tha phan chang eng ang po ni se malpui ti rol kau hok le thi sen far ngua chu chet puyan nuam fashan big lo ani ang hau khupa chet lak po chu amuang ta deuh chal mai hian a hriata aril ruwa huai sen na le apasal that na in chowin ngam te ma se rol thar thaza jek jok tuan thabok si laka chuan a chet sual pha ve don ta ni in alang chutia chalhranga nai zonga aron pen chuak le chi a chu ama zong po anung tol duai reng chalhranga chu tol to bik lovin hau khupa lam hoi chuan aron pen nai thuta hau khupan chema vai chu man ma chuan a chem puya ron vai chuak ve man tatlat chu chuan hau khupa ban le kang mek ban re ka tak chuan aron sat risoka chumi rual chuan hau khupa kut bor chu leya atla hanola a chem pui phong chu la hu ma se a taksa ne na in zom to tlat lo hau khupa chuan a kut ding lambul ma chu ale kang vu a thi sen ron chik chuak zok chu makti mel zetina en vunga amit meng zau kok chuan atum le abe sei hau lo thila tongani ti ati chiang khop mai chalhranga chuan kut poi nei to lo kha min ma chon tlak ni to lo hun tha I nei la hian in thiar fi hlim ro chu I chunga za ngai na kalan tir na ni ro se han ti bul makin chu tong kam chu pasal tha phan chang tan meu chuan aden an ngat viau renga hau khupa chu ameng zau ko ka thin rima wanga mit meng phel phung chung hian naw wa hai tu son chiang e moi ni chu le I thi don khop ti paina kun niama akun pa chuan a kut veilamina chempui thlau chu a chara chalhranga chu a bo zui le tarap mai ma se chu zong dam thlel to lo te ta na ti chi chawani mun ni laya a hliam tor te chu chaupui thamani to sa ba ka akut man thiam lo lam jok manga hriam chele ka ni boka chem chu hanawai chuak le bok ma se chalhranga chuan ol samte alo bumin a chem puya ron vai chu ave le chuan atum na lai takron fu chatin hau khupa lu chu atla hrang zui nola thlang te pasal tha huai sen tlang thang hat khopa pasal tha ming tha chuan bok pui rol thar laka alu achan der mai thlang te pasal tha huai sen le an dai ngul khau ber zinga mi pakhat tu zal zo chi ma se chalhranga tan chol ha dam na mana umlo hau khupa lu atan zo chi atia chuan wal upa man thia wale lian bilaku ta tangin silai apuak zui ngal thora na tuar te thot thomin ron chhun zom ngal zat mai bok
hau khu pale chal hranga anin ma chon mek lai khan mual mong lama tanga bok pui tlang walte hnu ron chui tu thlangte tlang walte chuan chulai kon zol chu an ron hnai zui ve alo ni an thom hria in wal upa man hria wale lian bila chuan silai chu in chulai kon zol ron lang masa thlangte tlang wal pahni te chu an lo kap op nok mai chu ni in chutia rin lo tak maya an malama silai mu ina alo mu tak sia chuan a hnung lama kal thlangte tlang walte chu an tlan che zui ta chal hranga chuan zui ngalin mual tungan kal san to lama chuan chak zetina dok thlapur pura thlangte tlang walte la thi tha tlan sia in a hnung bera tlan chu chal hranga nen chuan anin thlur thlangar ngara tle mamual lo ko le deu leipong lai tran chanin chal hranga chu a hmalam bo in a zuang waka thlangte tlang wal tlan lai ngonga tak chuan zuk wain ngopui hnuaya na thel zinga chuan anin le thal zak mai thlangte tlang wal dang la chuan an thian pa chu ron pui ta nge ti heksu chak takin mual dunga chuan an tlan liam zui ta daya chal hranga na zuk man rual khan aban mangina ngonga rek chai mai sia thi tha me watangin hanin le thal zak ma se chal hranga chuan a kuwa be na chu a thla du der mai si lo chal hranga chuan a rek rizui bora tho theilo khopa a re be tlata wangin a zal zui tarai raya chuti lai chuan chal hranga chuan a thla zui ve ta reilo te po la rek zui sela chuan chu thlangte tlang wal chu a thi man nge don ani ti hriat takin a he alu duk chur to maya chutia chal hranga na han thla ta ka chuan a thoko koka vai ruai chunga ron mengin chu lian bila chuan a lo bi tum chat thung asam ziala chuan man sakin a hnuk ding lopa konzol lampan chuan dim lo bak sakin a hnuk chho zui dor mai konzol thlangte walte ruanga le phung na hmun thleng chuan kai chhovin pasal tha chhun kunga po kha amut na nga ya chelo chang lovin allo lamu renga amut na zona thi sen luang wo ya wang chuan a hliam torpo anep don hau ulo ti a chiang reng mai a thi zong ala thi em lovani ti ala thok ve de ta wang chuan a hriat thei thung walupa man thria wa chuan pasal tha chhun kunga chu han boy som zuin a hliam te a han en chian saka khatia silai ron puak thuai khan a massa berakal pasal tha chhun kunga ombor akhing khangru nai lama ron fuin silai mu chu a hnung lama atlanga silai mu chuan na lam war hak po chu mu mai ruala ni lo a mai ro chu tun thlenga pasal tha chhun kunga chu ala dama wangin thi sen hlo tam viau ma se silai mu chuan a sahuat taka khoi fu lem lo ni in alang walupa man thria wa chuan a puana han pot thler koka a thei angin pasal tha chhun kunga hliam chu a tuam zui ngal mola a tuam zo hnu chuan a hliam zong ana viau na a sahuata taka khoi fu chi lovani mele thi pui tur chi ani lovin ka hria aron ti ta ka chuan chal hranga le lian bila po an tho huai mai lian bila chuan walupa he pa hi engtin nge kan ti don ka chel bet reng pe lovania alu hi tan velo lo mayang o tin akol nama han lek kang uai mai chu thangte tlang wal hlau lu tuk chu adang sopa azun feb thavin na thel chunga afar ri fap mai walupa man thria wa chuan bila alu chu latan saklo te khoinge keiman thu kan cha nge tin lian bila chu ami man thla turina han hrila lian bila po chuan thla zui ve ngal main tlan chia than tum vai te kasat er zui ngok che ni mai te na vau zui supa chu thangte tlang wal chu sa maya cha kani ti hriat takin akuta chila chak phura akol nam chu avilik vut reng mai sia thangte tlang wal chu a chet po a che son ngam to lo walupa man thria wa chuan thangte tlang wal chu ron pan na in nai set sota han bia ka thu soi hi ngun takin lo ngai thlang che
tuna hian thlangte kholam pan turin nungdamin ka kaltir don che a ma se ka soyang chi a hian in lal le in khotlang walte hriata soyang che bok pui wal upa man thriawa chuan hetiang hian min cha a thlangte khuwa hiang tik lain nge bok pui khochunga leng in lo ni ta ka kan laka suwa sual rong te in bol ngam ve tak ni in tua in ngamani chuan tuna tanga nili nuwa ramria in to kang u chuta chuan tu khuwa nge huai jok kan fiang in ngam lo ani poin thlangte khuwa kan ron chuang ka yanga in lal thengin kan ron nuk chuak tho don ti in lo threlok don nia kan ron thokanga kan ron nuk chuak tho bokang tia han cha in wal upa man thriawa thu cha chu ala du tok chi lovaniang lian bila chuan lo tui ni vele kherin in lalpa kan man huna in lal nu po ka meitan ka hon dayang alu ti vele khera wal upa man thriawa a han mel ra dana chuan lian bila chu atong tui tamati ve dewani mai thei ani lian bila la chuan ka ti tak takani o in lal nu po ka meitan ka hruai hodai donania a han ti le rama chumi nuwa chuan wal upa man thriawa chuan ti khan kal nal la ka soyang chi a khan in lal hne na chuan wa thlenang che ti in thlangte tlang wal chu akal tir zui ta a chu tlang wal kal liam tur chu lian bila chuan han au zui vele ramin ka soipo kha in lal pa chu hrilang che alu ti vele ram to chu thlangte tlang wala kal liam nuwa chuan wal upa man thriawa chuan khaile kan mi lu te kha kho mila hei pasal tha chun ku ngan liama tuar tlat to maya a thei angaranga khuwa kan chuan kai wat anga ya ni hi a han ti zuya mi an tlem si pasal tha chun ku nga chu zon anga ya ni vai chuan an ha tlang hle don ani ti alang reng maya ma se chu ti an han in sing sak fela an mi lu te an khom fel nu chuan pasal tha chun ku nga chuan ama ang vut kha chuan ka kal thei lowang ma se tiang ne na tang kop chuan ka kal thei main ka ringe tin pasal tha phan chang le mi satlia chunga lenga ni zia chu lo langin adarat lang jok khopa silai mulu ta wanga thiante boy pui ngai khopa khosaka tum lovani ti riat takin tiang nen chuan a han in holding zui ve thuaya ma se thisena hlo tamba ka a hliam han en reng poin mihring tung chhowakal tan chuan lu le tuar chelwang ngota enga ma ngai lo lui ngot theiani don lo ti a chiang reng maya wal upa man thriawa chuan bok pui pasal tha meu chu ngen mu point a tu dai zo lowani hi mole engpo ni se chalrang nangin man mo takin kholam pan zar la milu po kha aklo mai ta la I thei anga chakin ikal zar don nia keini in heng hriam hreile milu akchungin pasal tha chunkunga hi kan ron chhomanga kan thei anga thui kan ron kalang khuwa I thlen vele bok pui tlangwal zong min tok turin I hantir liam don nia tia ro han rel zuin chal sang apo chu man mo takin akal zui ta ngala lian bilale awal upa man thriawa chuan pasal tha chunkunga chu muang changa ron chomin bok pui kholam chu an ron pan zui ve ngal bok in tipa changin chelviau ma se a hliamina chaldel e maya pasal tha chunkunga chu akal hlei thei meu lovani ber mai pen ni khata pena cholze langaya chu tiang cheta akal zel chuan mual khat lon liam tur poin hunan mangrei hle don ani ti alang reng mai chutia muang changa kal chet reng chu lian bila chuan aning ta deuh ni turani amma akal walupa man thriawa chu akal pel thota amma sabera muang chang le a hliam tora wanga kun deuh hlan chunga ake pen ve chet pasal tha chunkunga chu a in rin man ma in zo ang reng tak hiana han pokang nola akal pui zui miala pasal tha chunkungan khai bila min thla te khai aza te po aza thla ke mi te rewin min muange a hanti po in lian bila chuan ka po chak ve hrim chelom kan nau pan lai atanga pasal tha huai sen ni thin ka han ponal nal che hi ka in chuang te asin alo ti ol sam e ta
malam pan chuan a kalpui zui ta zel mai